Umm le vawi chu chawhmeh siam lam ka rawn ti lang leh dawn ni midang hian in siam ve ngai em ka hre lova ehh dawl rep dawl rep bai dan ka rawn ti dawn ni dawl rep hei dawl rep hi dawl rep kan tia hei sa ka rawn khai lang daih hi vawksa rep a ni a vawksa rep nen kan bai pawlh dawn a ni. Thil kan hriat tur chu hei dawl rep ah te pawh sa hi an thlak ila eng a bikin vawksa rep hi a inhmeh em em a vawksa rep kan thlak anga umm a sa sa hi thlang ila a tui a ni umm a khen ula hriat loh tak hian ten vawksa rep chuan. He lama hi hei dawl rep chu a ni a dawl rep hi pahnih chiah lo neih tawh ka vawiin a an neih chhun hi kan bai mai dawn a ni pahnih ai tam hi ni sela chu hlawk deuh hlek ang a amaherawhchu pahnih hi chu an ti chhin anga an kham tur a ngai ila a tha awm e chuan vawksa hi. Tuisawan silfai te ka duh dawn avangin vawksai kan chan hmasa phawt anga chumi zawhah dawr rap hi kan khawih chhunzawm leh dawn a ni. Hei chhin anga he khai dawl zik dawl rep bai chu va tui ve hian an ti anga dawl khan an chhuak vel dawn a ni amaherawhchu kei chuan a sa sa kha ka thlang dawn a. A sa kha tui daih zawk a ni. A sa sa hian thlang ila thil reng rengah chuan a tui ber mai a ni maw? Hei mai anah te pawh umm mai an leh vawksa kan te pawh in rem em em a. Tah pawh chuan a sa sa khan thlang leh ila tui leh mai a ni. Iskut hnah te pawh hi kan thlak thin a tui em em a. An duh lutuk a ni. An hnah hnah hian suak hlawih hlawih mai a tah tak khanin a sa sa kha lo thlan leh tur a ni. Uisa pawh hi phui hnam nena a tel loh chuanin a kim lo hian an ngai thin a. Uisa bai reng reng chuan en mah ula phui hnam hi tel ngei ngei tur a ngaih a ni. Uisa hi chuan phui hnam a keng tel ngei ngei a, uisa zarhna hi chuanin phui hnam hi an zuar tel nghal thin a ni leng ser nen. Tiang te pawh hi phui hnam nen hian bai hluah mai lo uisa te pawh hi uisa hi kan ei kha ta deuh hlek a, uisa siam tih chhuah tur kha a awm lo tlat mai tunlai chu tun hmain kan ei ve nasa thin teh reng nen. Uisa siam dan sial te pawh khan tila tha tur a nia umm uisa te pawh an siam ila hmeichhe ho chuan an hnah hi tui a phui hnam hnam hi tui an tia phui hnam hi an suak teuh zal mai a ni mara chu ka ni ve lem lo va a sa bawk a kha tui ka ti leh thin a ni kei chu. Tunah chuan vawksa kan chan zo tawh a, dawl rep kan rawn ti ve thung dawn a ni. Hei dawl rep hi sawi tak ang khan hei teh hi a ni mai a, hlawm hnih, mu hnih, umm a mu ang zawngin sawi ta ila mu hnih a rawn hmang dawn a ni. Duai chuan tlem mai te pathum chu awm sela ka duh chu sam a ni. Umm chuan dawl rep chu bakcheh hi inchhawp ila bakcheh hian awlsam teng lek lek hian kan chan mai dawn a ni hei. An chi khat dan lek lek ah chan mai tur a ni. Heng chuan anga dawl rep hi tun hma te kha chuan thingtlang ah khan rap ah hian kan rep thin a, thianghlim lo kha tiang kha a tha lo a ni. Tun ang lai mi hi chu hei an en reng reng pawh hian rap a rep a ni lo tih kha a chiang a, nisa pho nisa pho ro tih kha a chiang tawh a ni. A tel hmasa ber chu chem. Chemte hian an chhet tawp mai la. A lai takah hian an zai bung thuai mai ila hei bak cheng an chep nawi leng a umm. Aw hei hi a ni tiang hi a nia dawlh rep hi chu ngainat loh thei a tia an en mai hi chuanin Sava bu hlui te ang lutuk a, thenkhat tan chuan in ei chak lo mai thei a ni. Mara chu tiang reng hi a ni dawn lova, tui lumah te khan inbual tir anga rawn dang zar mai dawn a ni. Amah hrim hrim mai chu sawi tak ang khan sazu bu vel sava bu rauh san tawh sava bauh rauh san tawh kha ang riau a. A chan hi sak deuh hlek a hmui sawi tawng tawng a tih te ngai a umm khatia chan te kha ngai a ni. Tihian tui sawiin kan chiah a hei hi dawl rep tui so hlimin kan han chiah lawk dawn a ni. Vawksa rep kan buaipui dawn a, hei tel tlem kan thlak dawn a ni. Awmzia chu tlem kan han kang er deuh dawn tihna a nih chu. Tel hi thlak tam a ngai lo a, chhan chu vawksa hi thil mawm hriak nei a nih vangin chuvangin tlem te kan han thlak dawn a ni. Tui dawn rak a ni hman en chin tu rilru lo ti tang ringawt ang a intho anga khitah an tam bai vel an hawp ringawt ang tih kha chu hlawm mi thil siam em em hi chu zan rei a mu chunga en phei chu kan rilru tang se an nei an thil siam ang kha kan lo nei ve chiah si lo a mahni an bai leh an tam thing tih vel mai zawng tah an tem vel kha a awl riau kha kha lo tih loh tur a ni. Tui chu ka haw tur. A tak ei pe lo. Hi ka fans te kha bye bye. Tui lutuk e. Tui lutuk tui lutuk. Tui khawp mai. Tui khawp mai.